Samuela le khabu pakhatna bung som pasri na tin Philistia mi te chuan indo turin an sipaite an khom chiam maya Judai ram chung soko khua a an pung khoma Efes damim huna soko khua le azeka kho inkara tanmun an khuara tin sola le Israel mi te chu an pung khoma ela ruama tanmun an khuara Philistia mi te lodang turin an inzar dara tin Philistia mi te chu tlang panga an oma tin Israel mi te chu ale lam tlang panga an oma an inkara chuan ruam a oma tin Philistia mi te tanmun atang chuan an michak a ming Goliath ha Gath khua ami tong ruk le kha pasang hi alo chuaka dar lukhum hi akhuma om pho aha a om phori lam chu dar sekel sanga ani a angala chuan dar ngal pho abuna ahnung zanga chuan dar feite apaya a feingul chu themkol ang hi ani a tin a feilu chu thir sekel zerukarit ani a tin a phokeng tu chu ama a akala tin adinga Israel sipaite chu a ava an hnena enga tinge indo tura inron inzardar kei Philistia mi nang ni sola chia lo in nilom ni mi in thang ula ka hnena lo chuk ro se mi bei theya miti hlum chuan in chia loa kan omanga amma ero chu kein kangama kati hlum chuan kan chia loa in omanga kan rong in bolang ati a tin Philistia mi chuan voina hian Israel ho sipaite chu katsovani mi pakhat han thoula kan lo in beyange ati a tin solale Israel ho zongin chu Philistia mi thu soi chu an han riat chuan an zama an hlauta em maya tin Davida chu Jesaiah fapa ania ani chu Bethlehem Judah a Efrat mi kha ania fapa pariat aneya ani chu sola lalai chuan upatak tar tak ani toa tin Jesaiah fapa upa te pathum chuan indona sola chu anzuya a fapa te pathum indona akal te hming chu a upaber Eliaba te adot tu abinadapate a pathumna samate anni tin Davida chu anaupang ber ani a tin a upa te pathum chuan sola anzuya Davida chu sola hne na tangin Bethlehem apa beram en kolin avakal thina tin Philistia mi chuan zing le tlaya pianga hian avanai thina ni somli chung ava intar lang thina tin Jesaiah chuan afapa Davida hne na chuan vai efa khat le he chang hlom som hi kengla I unaw tenhe na anriam huna vakal pui thoi ro khai tin bong hu te khal tlang som hi an pola sang ho tu ken sakla tin I unaw te engtin nge an han zot la an chanchin han ria ang che sola le an ni le Israel mi zong te chu Philistia mi te bein ela ruama chuan an ome ati a tin Davida chu zing taka athova beram te chu veng tu pakhat akoltira Jesaiah thu apek ang chuan akenga akalta a tin indo na hmuna chuak mek sipai ho te chu in beitura anlo aw dur lai takin ani chuan tolai lir na hmun chu avathenga tin Israel hole Philistia mi te chu in beiturin anlo in zara sipai le sipai chu anlo in epa tin Davida chuan abung ruwa chu bungro en kol tu hna chuan ada a sipai hnen lama chuan avatla na a u te chu chibai avabuka tin an mani abiak lai chuan ngai te an mitsak Gath khua a Philistia mi a ming Goliath ha chu Philistia mi te sipai pol zinga ta alo chuaka athu soi ngai bokha a han soya chu Davida chuan alo hria a tin Israel mi zong te chuan chu mi chu an han mu chuan an tlan chia a an hlau em maya tin Israel mi te chuan kha mi hring lo chuaka kha in mu
Israel mi te chau turin alo chua kan nge mai tu po ama ti hluma piang chu lalin na satakin sum lamina ti hausa anga afanu ape anga tin apa chung kwa chu Israel ho zinga hian chia a olang anti a tin Davida chuan akianga ding tenhena chuan he Philistia mi hi ti hluma Israel ho ming chia na tire tu chu engtia ti tur nge ni ang he sertan lo Philistia mi hi tunge mo ania pathian nung sipai te a han chau veile ati a tin mi puite chuan hetiang hian an changa ati hlum tu piang chu kan soi ang khan ti ani ang anti a tin a upaber Eliaban mi te hna athu soi lai chu alo hria a ti chuan Eliaba chu Davida chunga chuan a thina urta thuta enga nge ilo chuk ve ni thalera beram tlem omte kha tunge i ven tir ni i chapo zia le iril ru that lo zia ka hria ani indo en tur te in i local mai maya ati a tin Davida chuan enge mokati le achan a anilom ni ati a tin ani chuan midang hnen lam a hoisana a soi ngai bok a soya tin mi puite chuan a hma a an chanang bokin an chang le a tin Davida thu soi chu an hriatin sola hnena an soi chhonga tin ani chuan akova tin Davida chuan sola hnena ama awang chuan tu maril ru zam su se ichhia hlo hian chu Philistia mi chu kavabeyange ati a tin sola chuan Davida hnena nangzong chu Philistia mi beitur chuan ikal thei em lovange tleirol chau ilanisia ani zong a tleirol tirata in domi anisia ati a tin Davida chuan sola hnena ichhia hlo hian kapa beram kaveng thina sakei bak neemo savomemo alokala beram rual zinga ta beram no alak te hian ka uma ka beya aka ta chu ka chan chuak thina sin tin mi beitura alo tho te hian abak mula kamana ka beya ka tilhum thina ni ichhia hlo hian sakei bak nei le savom te ka tilhum ve to thina chu sertan lo Philistia mi chu an ma ni angin a omve mayang mole pathian nung sipai te a chauveya ati a tin Davida chuan sakei bak nei kutbor ta le savom kutbor ta mi chan chuak tu lalpa chuan chu Philistia mi kutata chu mi chan chuakang ati a tin sola chuan Davida hnena kalte le i hnena lalpa a umang chu ati a tin sola chuan Davida chu ama thuam abela dar lukhum akhum tira ompho ahak tira tin Davida chuan athuam chunga chuan akhandai apaya kal ahan tuma chutiang chuan alati chin ngai silova tin Davidan sola hnena ka kalpui theidon hau lo mai hetiang hian kalati chin ngai lovani ati a ti chuan Davida chu a in hlip ta a tin atiang chu akenga luite a lungmum mam thel thol panga athlanga aberam ven ip a ipte a chuan a paya tin avirvom chu akenga Philistia mi chu avapan hnai ta a tin Philistia mi chu alokal zela Davida chu aron pan hnaya tin phokeng tu chu ahma a akala tin Philistia mi chu ahan hoi vela Davida chu ahan mu chuan a musit hle maya sarveng vong mitmeng moi tak tleirol mai anisia chuti chuan Philistia mi chuan Davida hnena chuan uiemo kania tiang tenena miron pan chule ati a ti chuan Philistia mi chuan apathian te chalin Davida chuan chia alo a tin Philistia mi chuan Davida hnena local te isa te khachung leng sawa te le ramsa te kalo ei tir te ang ati a chuti chuan Davida chuan Philistia mi hnena chuan nangzong khandai te feite te kengin ilo thoka keizong sipai te lalpa Israel sipai te pathian i chowa mingin kalo thokzo kani
voina hian lalpan nang hi ka kuta mi pedonani tin ka thatang chia ilu ka tan sakang che tin Philistia sipai ho ruang te chu voina hian chungleng sawa tele ramsa te ka eitir donani chudi chuan leichunga mi zong zong hian Israel ho zinga hian pathiana omti an hreteyang tin hetapung ho zong zong hian lalpa chuan khandai le fein a chandam lo ti an hreteyanga indo na chu lalpa indo na ani si a ani chuan nangni ho hi kan kuta mi pedonani ati a tin heti hi ani a Philistia mi chu alo thoa Davida beitura aron hnai chuan Davida chu sipai ho lama chuan Philistia mi chu beiturin Atlanta thuaya tin Davida chuan a ip chu a han zena lung a han phora a virvom chuan a han voma Philistia mi chu a chaldar taka a han voma a chala chuan lung chu a luta a tlubok khupta de maya chuti chuan Davida chuan Philistia mi chu virvom le lungin angama Philistia mi chu a voma a thatta a Davida chuan khandai akeng hau lova ti chuan Davida chu atla na Philistia mi kianga chuan a vadinga a khandai chu ala a apaya ta chu a phoya chu chuan a thata alu atanta a tin Philistia mi ten an michak chu a thi ti an hriatin an tlan cheta a tin Israel mi le Juda mi te chu an thova an ava Philistia mi te chu ga thleng le Ekron kulkong khar thleng rokin an umta a tin Philistia mi te zinga hliam ho chu Saraim kong tluanin Gad le Ekron thlengin an tlurum mayani tin Israel atha te chuan Philistia mi te an chu an kir sana an ria mun chu an suanta a tin Davida chuan Philistia mi lu chu ala a Jerusalema akalpuya ral thuamero chu apuan ina ada a solan Philistia mi beitura Davida kal amu khan sipai ho tu Abner hnena chuan Abner hetlei rol hi tu fange ni ati a tin Abner chuan inun na chalin ka soye olalpa karheu lo mai ati a tin lal chuan he no pang hi tu fange ni zot chuak ro khai ati a tin Davida Philistia mi athat lo ho chu Abner chuan a hruaya Philistia mi lu keng chungin sola hnena chuan a kalpuya tin sola chuan a hnena tu fapa nge ini le tlangwal ati a tin Davida chuan a changa Bethlehem mi ichhiahlo Jesiah fapa kani ati a